Saika channel lo en thin tute in zavai chunga lawmthu ka sawi a, zun thla thar kan lo thleng leh ta reng mai a, ka subscriber dum tak tak te damna leh hrisel tha te in lo chan theih nan tun thla zun thla hi ta malsawmna ni turin duhsakna sang ber hmasa in hlan hmasa chu a ni. Chutih rual chu kan sawi hmaih theih loh zel Rosanga'n Durtlanga inhmun tha tak mai a lei thar a. Hei te hi Pukluang sa Pukluang a to chhawng pawh khan a lo sawi tawh a, hei hi kan lawmpui hle mai a RSa tlangval teima Pathian malsawmna a dawng a, Durtlang hi chu tlangpuiin inhmun leh Hualram inhmun hi a tlawm thei lo hrim hrim a, tlem berah hianin nuai 20 hi chu ni dawn hrim hrim a ni tih hi a chiang em em a, a zel rosang kan lawmpui hle mai a, hetiang inhmun. A lo nei thei te hi kan lawmpui khawp mai. In tha tak te pawh a lo din theih nan te eng emaw hmathlir a tihpui kin theih nan he in hmun te pawh hi a tan malsawmna a nih theih nan duhsak nasang ber kan hlan a. Chutih rual chuanin a ngaihsan awm hle mai a, a ni tih anga idol atanga a lar kum tam pawh a lar hmain in hmun hetia a nei hi, in hmun lo ram a nei hi a lawmpui awm hle mai a, rilru a nei a ni. Tlangval hian tawn tlak tak a nih hria te pawh a lang a ni, a sum hmuhna te, a sum lak luh te pawh awmze nei takin a hmang a ni tih hi chiang takin a lang a ni. Durtlang hi chu boruak thlifim, boruak tha, Aizawl ah chuan boruak nge kan ti ang. Hmun nuam tak mai thaw vek tak mai hmuna hetiang a nei hi a lawmpui awm hle tih kha kan rawn sawi duh a ni.